ole tun chuma chanin hei min huangin I ka makeup tuna hanin engma ka in hnoi lo a I zona tam tak ka dong ve china I ka video ate hianin I tunge che ti vel te hianin a bikin me chalama chungin zona ka dong nem ve noala I hei hi I midang hi ke in che tir vak ngai lawa ke ma hian ka ti me ya chuba ka makeup to tok tak te I ka mang ngai lawa I ka nei ang le ka lei phak ang to te ka manga khata chang khanin ke ma in ke chei me china chuban chanin I voina hianin ka lipstick rong khami ka lipstick man te kha insalama milau zo tu te khain in oma nangma kha nangma ni kha in shemenga tuna hanin karon tilang te ngal do na milau thlir phat meru Amaherawhchu chuanin kaman chu tunla hianin kaman ber chu orient si kamanga day and night hi a omta hinya in shi a in mang thiam ve nga zana kan chadon chan zana mi kha tyang kan noi me ta chan chuna chan na tuna chan chuna ni wangin day cream hi kamang don ni hei kaman na chan chu enge kamai nakina en laute foundation ka nei huna khanin kamai tlema kamai hi aro ve china wangin kamai timom tu toretanin heya be sa kamang tikhanin ke hnoi zo ta adot le a chuanin pakhat hemi chunga hianin ka hnoi le don ni horse oil hi ka hnoi don ni hei hi chuan ke hnoi zo ta a adot le a chuanin Lakme hemi foundation liquid hi kamang don ani apot tan khachunang mani du tok ang kanin in mangme nga noi na shan pa hi en law pa vel te ka mang velawa ka kunta ti hi ke chu ka du bera chu ba chai ka kutin ka ti tang pui ani Dihan foundation Lakme khaka in nei zo ta a chumi to ta chuanin joabi ka in nei le don ne joabi hi ka duna chan chu mai atilang eng bi ka foundation dang ai mai in chatak tak chu Mahse hi ke ma chuanin ka fak top ani hemi hi kan mang don ani sei do alo miang
tuna chanin I meithei ka chan in sheve ka nga hei hanin ka mitmul ka siam don ani mitmul ka nei tamlo wangin ke chu siam fia nge angai wangin tuna ka lo siam don ni hian hei tuna chuan mitmul ka nei tawh ta ni chu chuan chumi tu ta chuanin eyeshadow ka hmang dawn eyeshadow pawh hi a hnawihna chu awm tho mahse ka kut thian ka hmang thiam bera ka kut thian ka hmang dawn ni eyeshadow ka nei dawn chuan hemi hi ka hmang thin heta chuanin nang mani rawng du rawng ang kha chu in man thei vek thau ta rawng ah hianin mita chuanin a uk ka du avangin ka ngainat avangin mita chuanin a uk hi ka noi tlang pui thin ani tuna chuanin ka lo hnoi leang khanin eyeshadow chu kain hnai zo ta tuna chuanin eyeliner kain hnai le dawn ani tiang kain hnoi zo ta chumi tu ta chuanin khan adang zong kan in hnoi zo to nu in lemonizer hi ka hmang thina hei hi du rawng hi nang mani cha in mi ang tur rawng kha in thlang thei a ka kha in hnoi mei dawn ani chuanin hei hi hemi a brush hi ka hmang thina hemi hianin ka hnoi mei thin ani chuanin a uk hi ka ngaina le tho hei a uk ti mela gold chep ana hei hemi hi ka hmang dawn ani
lang cái xíu tọt mấy đúng không khát khát thì hậu khát cảm ơn lang bùi hậu chú anh ta mấy ta thì mình tao tắc lệ khát tiếng ăn khát cảm ơn chuan lo ta chuan in shot again mascara hi chu kamang ve china ase kamang wang ai lo engi muni lawa chuan kamang wang ai lo ta athan chu hi chu mascara hi chu kangai na te siam lawa athan chu mit men hi ti har sa ve de lek china chuanin khania mascara chu kai hnoi ve shim shim yo cái này chung dùng là bài khá lâu mong về lệ mình mấy thầy ta chú bạn cho nên cái giờ là hiện là tawp nó biết là cái giờ khá thì ra cái nồi lâu bằng in tawp nó biết là cái giờ thì cái nồi đôi nè cái chuan sân chú thì ra cái nồi lâu nó sân chú nua bể lệ nó sẽ china bằng in đang cần chế chung đang cần chế chung khanin lâu bể china bằng in cái giờ hi tawp biết là cái thì china nè mình muốn giống siam tawp nua chuanin lipstick kai nei do na lipstick kama ni arong kha miron zo tu po kha ni lo zo tu kha ni lo sha tan chuan lipstick kaman rong hi purple po adal deuh ani atak vak lo Mahse du chuanin kan hnoi tak thei bok sticky en lau rong chi shan kamang kwalwa lawa achan chu rong man big te kaneya adang nei cheu mai la hemi rong hi kangai na polber ani lo chuanin au le bok hi karong ngai na ani moi rong a chuan tunai hianin kami kan ka in che to na zong hei kai noi sa hau hi are ma lo nan le nge a pher ma lo nan hemi snail hianin ka spray do na hei hian ati nget ve ni ka makeup man ka nakina are de nuwa pon alang enti ka ti ang tilang thareng thei ani ole khati zong kha tun chuma currently chwale the chu ania midang tan pon hau viawin lo lang Mahse min zo tu ten om ve ne wangin le makeup hi tunlai chalai jinga chanin kan mangna sa em no pangte te pon man to tak kan nei phak lo pui te kan manga a chen chu tho chhala nei lote kan om tama chu wang chanin kan thei ang china man tlom si kan lo man ve thei ang chi te khatang kha mang thia mi apoi mo em ma ti kha tun chuma hanin ka soi ve duwa ke po hianin man to tak ka mangai lawa ka nei ang chun plemin tlom Mahse heti hianin pa ngai takin kanglon takin mi mo po za pui om lovin min siam thei thau ani ti sha ila kan sum le pai te hau me ya kan khoral lo nan le enge ka in che dan mu ve cha shim le ka thil man te le mi ka video cái má cái dây chín cái dây chín này thì mình sát sắc atan tun chuma chuan hei koran ti ve ani kalame